进度快，防卫层有一时间不快。
lawang along. Ole John tuna han measure lang hege tum so tuna chuanin cake zeina phun lo hang don ko anga ka sai cha ka thia kan sai tir to na mi a sai mai in he kan sai tir to ngem chấm đến là lâu sai tir lo phat ne ga chuanin le tuna cake zeina phun lo hang don anga chu mi ma chuanin hoa hậu sống sống cô tôi đầu tiên là mua để ra lên hianin Chief Judge kanya chuan member kani ngal bok ani all in all ania ta hianin case award kan pedona tin kan ending na khan chen kha chuanin azyak tu mi ta han